Pathloi zun bung sarina atu ka chuan class ka kala voin hian second round result an phuang dawna second round a tling te hi chuan final an lu dawn ani kapa te pawh doctorin in checkup le tura ti awangin an la haw dawn lowa anom chung hian thil hriat chian duh ka neia kanu hi kala zawt le hrim hrimang voin hian competition buat saya finalist te kan hre thei dawna in hlau thawng hlomem Miss Angeline Natia Kathin Purandan Supui Takani competition a kan finalist chu ati nuwa sang kimi hati jong ka thot chu hoka asoi zela dandani nen kan mingalan veta ka chuan kanin kwa deuh chungchunga kar thara tangin kan chananga akal phung le thil dang chu adon haya kanin hril le donia atia finalist hi mi panga kan nia sang kimin min per dewa tong anei po chu kan hrelo der maka enge mo hria tamin mo ve em ni ka nga ma hena thok big lem lewani dandani nen chon cafeteria kan sola kanu te chanchin hril chak viang maila nu te ina len koi ka tum tho wang chuan ka hril boi talo class bana kanina lo len koila dandani na ti chon ka mitha anu khalo lang hala kanu te tlo ka tuma enge poimo oma mi ka ti chuan a chu tiang om lowe kanu ngai na chi ini niang a soi reng che a atile ringota ni danga ni mai local chu du viau mai la kanu te tlo koi ka duwa ina ho tlai lu tu chu anuam che box si lo ka ti ya dandani po chan min thre thiam ve niang a poi hle nem hun la tama lo ma ti ve le mai poka anina leng turin min soma min som ve chun a nial zel po chu nuam ka ti lawani ka 25 lo ka nge o ti a thozing hala dandani kalson hu chuan kan nu chu ka bezuya nu voin lama ka pa nge an alo lak rual chuan ka ti ya kalu hai hi la om dewa aba ka chuan ka zia tia akho sik pore to e ati chuan ka ha dam deuh huaya avanti zia ve class bana lo pen koi ka tuma ma se dan tani na leng turin min som sia ka lo tlo koi ri lo meng cheu apoi lawang te ro ka ti ya kanu min chan na ngak le takin ka ngoi kara lo pen ko jok ro dan tani te na chuan hun dangai la leng mai donia kanu na ti chuan ka ham hai ang reng viau aseleng turin min som mai lawa min som ve chuna hnial chu nuam lo ka ti ve deuh mole ka ti hrama leng lo phut mai ro mi lo hu jok donia ipain min ko ka da riang o ati zung zunga ada hal da ya kanu om dan te thu chan min ti ham hai viau dan dani lo let nuwa class kan pan le a nu tei fa pa u be se an min lo kol ve nol mai le hal amelia class in bang to em hello po ka ti mai na lo ti ya kan bang har lawang class su kan tran le don che jok ka ti chuan in zirna bullo ka hen ka oma in ban hun ka lo ha kang kanina len koi itumani lom ni lo ti zung zunga dandani line thil enge tin mi lo zot ve sek boka ingting ye ni na ka leng don ti hriat ka ti chuan ka antena thalom ti chang min changa phone chu da zui da ya nu tei fa pani khatlaya ka lo hruang che tia ka ti lai chuan dandani chun nuya engma ka zot top si lo chia la ti zui anuwa chong ka chum sak popa pindana chuan kan nam lu rok roka ui manuel an tlaya ka lo hak che ti po chuan ka hniala dandani chuan lama ka hmang da ya sha madam lawa ho ma chu thil thata ka ni line kanu te tlo koi ve ka du sia ui manuel an hriat chuan min hroi lenge khatum don sia chu tiang chu ka du lawani sha ma pona pa chongai veang dam lo phei chuan ril ru te hi no zuala duat kan momo bi ka nu an nei to lawa an pa hi an nei chuna ni ve to tlatani class ban chuan ubei sen min lo hruai tange ya min fiam deuh reng box si abulom hi nuam thin anina tlang mai lo chona thian te na peng koi le a ka hau hlawina in soi khal zung zung bok thin rim thei po ni lo anin ka thlen chuan nu tein min lo bel hluta cho ei ve hal ro ti chuan ka hnial rang viau pa voin lam engei lo ana ka kal chan ber ka pa bula chuan thuin ka be hal mol mola ka thalu to kania min ngai to su atia min ngai to su ti wang hian ka ngai to lo pha lawa in thiar tura bathroom alu chuan kanu ka thun nai sawa kaum dana wang chuan kanu pon nui hak haka i thil hriat chak ka hriania atia an nui pa vur vur bok nu min hril ve nge ka phu tania o baka dandani teina leni phal lo chan po ka ti mol mola kanu hmel chu serious le to viau thil zong zong i hriat veka rem lo ania i hriat veka tul lo bok chuwang chuan
rial tral tum lo la chu ita na thatura ni atia ka zona chan ka rin te reng ne na chang lo chiang khop mai ngai thalo deuh om chung hian pa ngai deuh ling ding ka om thei chuana ka ti ve lara nu te chu chauka boy boka kan nu fa chuan min ngai ven lem lo tum mai ro ala ti trala kanu tak tak ini lo ti ka hria ka soi zo rolin kanu mit meng le om da na in thlak veka mit meng boy nak chung hian min en ngot ngota lal rot pui khatiang thu dup dak lo lutuk eng tinge soi thei eng tik lai nge kapa lo let po ka shelo kanu po lo in siam thale man vek a mela eng malang chuak le to lawa kapa mit meng chorum viau thung kapa ka hria lom i zana in mel dang lam dan te ka shevek dan tanin nu ina en le veng veng zel bok chia engin zom nang in nei ka ti zuya khatiang thuam ze nei lo le tangkai lo i soi le don ani chuan in check up to lo in kan hoang kapanati muk chuan soi le tur shelo ze thian ka ngoya kanu chu ka ena le lama hoya mit tu hru le zau thin ka mu chuan ka thu soi a thlak zia chu ka hre chiang viau nu ka ti pal ka soi tu mani lawania ka tia kanu chuan min ena amita sen ram mai apoilo ma se inu kani ti threng ro atia kanu hi kanu takani lo ti chu mi tong kama tangin ka hredai to ka oi du lawa ma se ka pi ne nan soidun lai ka hrele a thati lai ka ril runat zia kha kanu hi kanu takani lo kha ka ring phal lo thin min en rang lawa ka u ne nang khat rangin min en kol thin a chang chuan ka u ai mai min duat thin bok kanu tak chanchin ka hrelawa kanu hi kanu ang takin ke en reng thin voin hian eng wanga khang thu te kha soi chuak mai nge mo kani le wa ho toro ingai tuna seng vak vak lo la enin ti siang na tura tan chau ril ru pero ka paina ti chuan u be se lo lang vele lol boka ka tong ve ma in ka pa chuan min thla turin lo hril zung zunga enin hawelo papuya kha vaden ve in kan chua san hnuwa chuan ati zat zata avat ho veng bik tak haw mai lo ka ti chuan an nuya ril ruak hing bai si ka result po ka hril ta mi lo ilo lut koi duem gate po na chuan ke dinga ai lu lo mayang ka thinlung nei tuin min ngak reng to a alati ham zui le ta ngala ngan nu yang vur le ngal voin hian I hne om ngar ani ka ti deuh hlaka min sia zawa chak ze thina tlan liama ilo ho to mo ipa chu enge ana in chung ka lu chuan nu sai ka hmulawa pashruayan milo be ve te miala azia to lu tuk ka tia alo mo mani chu halo ti ve mai bok chauka thoma om le rak rak awangin chauka lama chuan ka pheya Emily erong lo bol mek ka mu chuan kan nui varvara am lo rei angreng sia angai om fu ani iwangai om ve ka ti chuan a phu deuh zoka alo hoi le rang lutuk oi min ti phu lom ti pain min lo ku chunga kan pahni po chuan kan him dun ve em mai ni nau pang lo la holo mi nu sai po ka lo mu lo ka ti chuan a nui put puta nu sai chu pashwai ne nei nial dewa atita watia anui dana anin haw na lem lo niang chuan sem hi voin nge ana ka ti le ta ka chuan a hoi kwal zawa tonga tum lai takin chauka pon lama chuan thom oma sem enge ka ne yang zomoni o ngei mai na tiri ka hria chuan ka khong otin ka hria alo kal karin lo lutuk wang te ponia anu te ke po thil tui tok ka du venia nawain phur taka tiri ka hre zoma zalo zetian kanuya ni e anu te lom tinge mo kalo ngai mo viau chile an thoma re ta diaka Emily po buai ngai na buai chun zom vele maya kalain thak lo wangin ka pui ri lawa chauka tanga chuakin in chunga ka chho nak naka e he min ti phu lom ka pindana ui manuela lo om renga ma moi nei mi min belo hen min ena ka zona chang boxi lo eng chu hriani mo ui manuel ka ti chuan eng tik lai tang khan nge dan dani chu mi pa lo ni tak fia zeta ti ngu chuan ka dang chiang viau ka dot soipo min man chuak chiang viau ani kanu te ka tlo ko ya dan dani vel kha chu englo soi belle tur soi zom tur po ka shelo dot ka soya in soi fena tur ka nei lo ani ber inu te tlo turin dot ti soi khera ngai mi chu tiang ti tur khop chon ka dang chep che mi ati hut nguta kalaka zai da mina do theya hetianga thinrim hi picnic lai ti lo kha chon kala mulo ma se ama poin thangam loin hnuai lam ka ena chu tiang poni lo ka tiringota min thing nek du mela pu a che shuta ka dara lo von ta ka chon tim dai hen ka mel ve ta nge a ka da zalen ve viau che chon ka hria sin
engko nga ma ka khap lo che ma se dot kher min trili ka lungoi lo ania ati rai chona opposite dewa ma se la nelom chuang lo kanu te kat lo koi du ka ti chon min hruai tum le tlat don sia shema dam lo boxi dam lo lai chon nu le pa te kan ngai zol bi ka chu wang chon dot ka hril ta mai che ni kha min hruai tum chon ka hnial hnel le don si lo che a ka ti ya avoi khat na le top na ni ro se engpo tok la dot mangin thu pe mo soi moi po tum su atia ama si che ta min pot nain min kwa zui wang wanga ke pon ko le tin a om khau changa chon ka be ta hle hle a min trong khum hut ku chang hen ka khur der der chel ka ti chuan anuya ke po ka nui ve tho khapa ne ni nin phur so ka mu khan ka lung oi lawa ko li chang thei bok si lawa ti chuan thin rim to lo ti ka hria ta wangin ka nui varvara ka du na che tilang ma sa tu jok ka ni kha shereng ro ka von to ka thale mai mai ngai lo be seril rung het lo lu tuk ka ni lo ania ka ti ve thu a get le zola min ko in ka chi pa chuan a fo pangwanga zomwani lo kala se madam lo te lo she ve le nia ka kor chung ka hli pa ala om ve reng boxi ka duang point ka in thlak theilo a unaw nu fa ten nia angai sak tu ten nia lom zomwani chung changa chon ka buai me lo nia kanin hriat ma puwa alama rel ru pe lo tu hian ka bial pai ni ta ka wanga zomwani du chan tu rom lo e mai ka ti ya imi je hian lo min nai tir thin che yen ring tok thin tu khi ka ngai na chan che ni hati chuan tuna khan mei chiang mai ni tong ania ka du lo tin ka beng ka hupa kan ner kwal vela ani ka soi to lo wang alo ti ve vuta kan pani po chon kan beng cheng ve viau intify ka du wangin min chu sana ke po muang chang lo in ka intify ve ngala ka pin dana lo om lo sela chuan ka intify zo dai to turania apa au lo ho to em ka intify zo pin dan na tangin ka chuaka step ka kal thak line nawa tong lang lang chu ka hria ka ding deuh data ain buala niang alo chuak tre pang apai na ti chuan step to ber ka thleng to semi hospital a hruai chi ni lo mo zomo ne tong no lua ka wang chuan common room lama ka lut phei du lawa kom hi ka boi pui mayang a ti deuh huta ka unaw nu fa te chu ka fa te ve thawan nia enga tinge kala ka tang heri da shan em em kanu ten om lo niang a tong huai pap pap e mai be sei nei tlat lo la chuan he tiang hi kani big nang i be sei na chaw raw deuh kha timit toro tuna chuan mei che boi pui ka nei atile ngata kan nui varvar to kan lom na te hi van ho tak common room alu talo chuan chauka lama ka tlang ta zoka in pe to mi rina in ka intify re ya emily chu chera thuin phone alo en tui khop in pe do to e pui ka ngai le ne ma lo ti ve zung zunga inu chu zia zel mo tu la hi dam lo na tam le lu tu ka pa te point en tir turin lo ka la lo ser pot chuakin ka thu ve a zia zel ani mai dam do e she theilu tu ka ti chuan kan nuya ka pa chawin dam do e she lo ani hi mole an lu tlat zela ka ti ve maya thil lang soin kan ti ti ya a tong du a soi tur a hrian nui pui tur thil a hre boxi na bula hi chuan a khor thlak lem lo chauka tom reng chi ni si lawa common room a chuan ka phei ve tange nge a zomoni bula chuan nawa lo thuwa anepa sam te pa fan thu ve bok sam bula chuan ka va thu ve thara ti chin khan emily kha boilu tu ka iom reng te chuan pui ve ta che zomonin in la fel deu na tia awa tong thei thlak tak ani chumole ka ti ringota ka be chak vak shan lo min ngai ne lo tu na na biak that hu ka tum lem lawa ka balo bok sam engei ana ti na pang ka de saka alo dai thlam to ka thato atia nawa chu ka bula lokalin min bole chung chung to ka va ho tong e nak tu zan chu ka ring don chenia zomoni chona ti ve lawa mo chang na ding chuak bo min ring lo mai ro ka man po ka ring lo ui manuela chona ti ya zomoni chu cho ka ti viau min tiel chu tum ve nge om sia sam lo da thazel ro o min mu du huna min lo ko top donia in ta chon hun ka nei reng ati zui le a ka lo hre rengang nu te fel deu in sam po chona ti ve boka nawa chona ngai sak to lo shim shim nawa bye bye o e chak in e chon min lo hrilla ati le shama nawa chon ka phone ngota ina zomoni na biak na chu hriang punom lo nawa inu te na biak chu chang ro ka ti ya ke ma zokin nuam lo ka ti nawa chuan zomoni chu eni na bye bye ve maya ma se phone boka en san le ngal zomoni chuan ke ma ber chu room deuh hian min mela a eng poi nge mo ka soini nu sai hi van re em zomoni chuan huwa ka ti ya in ka thlena tang kala mulo re reng
kapa ne na in ti thiam vak lowa pindana an la om ngai to su ati lai nu sai te pindan kong ka chu lo in honga nawa nen chuan kan phu chiang viau min dang reng reng su ka chuak don nu sai na ti thata suitcase nen pindan na train lo chuaka anunga pashruai na lo zui chuak bok sham le nawa ui manuela le ke chu kan ham hain kan hrethiam lo khop mai kanu engei se om zia alo ti vata nu sai chu pan nai vuta ipa hian ka thian te ti ve zia zana po tlai tak tak thlenga chuaka a thian te chon mei chian tel kemin bumin ngai zong anei ni hi nu sai na ti hlak lak chon ka phok sha mai naupang anom ve hi in sum thin te a reng reng thuwa thil hre chiang ngot lo min pu chengot zel su min en la ngai zong nei kwal chi po ka ni to lo hi pashruai po chon alo ti ve bok nu sai la thin rim hel bok sia om dan tur po min ti hrelo thiam thuam chia ilang walai tang ni ler ko shim shim ka chuak don ti pain nu sai chu chuaka ka va zuyang ti pain we manuela chuan zue tum chuan ka lo tlan khala pashruai chuan engma soi to lo nu sai min lo hak te lo ding te a thin rim biaw ni anga kal chake mai a min ka ma kota kanin pha ve che na kota ka chel saka ka tholoi loi mai ka ha pa ka lau thong ani amelia min thlaro I pashruai mel so ka mu pe to lo pashruai biak lai ai chuan a o podam ta deu I tel lo in ting e ka omang yom lo chuan he na om ve chan tur po ka nei hle nem ka ti ya om lo mai lai om theilom min dan tum su ati po chuan ka la thla du chong lo kanu thian nui nia pashruai te chu kanu thian ani ve hle nem yom lo in ting e ka om theyang ba ka shema te unau po ngai tu la nu ber itel lo chuan ifa te leitu te engtin manom lo wang active boka engtin ye hetian zo zai soi tura ka hriat po ka hrelo nu sai lo ka ro lu tang pashruai pon ngai zo nei lawang thil hriat choli nei mai mai niang mai to chiang la inu pa ve tan to si in then chi po ni to lo ka ti le chuan nu sai mel po dang ta dewa a suitcase sulak sakin in chuwa chuan kanin kai lut le ta data engma a soi lo angoi renga ka kut le lamin suitcase ka hnu ka le lamin nu sai ka chel ran bok in lo in hruai lut thei chu valo mom ve pashruai na lo ti huta shama le nawa chun lo om to lo nu ka pa po thiam lawang ma se ka pa hian ngai zong nei ti na ni chuang lo ania chu wang chon in beng dai ro in panin in beru ui manuela chon ati ya nu sai chu pin dana lut tlang da ya alungoi lo ve viau nia pashruai po ing ting e lo om reng reng ni pashruai chon suitcase su khain pin dana chon lut ve ngal maya sil hai de hian kenin kan lo en thung I chever vurea ka ti chuan sofa chon ka thuwa ka hlau thong hon lo menga ti pa po chu nu sai rin hel tu rom re reng ka ti chuan ui manuela po ka bula lo thu ve le thak to kanu hi thik thu chever shim shim lo kanu ril ru po ka hriat tiam phui tho ka pa hen kan te lai ngai zong ne ching ve dewa atin nang nanga fa te nan pa te an chun du an ti sia nang po hi ler ve ze ka nga tum lui deuh chunga ka ti chuan ka chala na lo deuh hian ron pen zawa kanu na lai le hreom lai ka hmu thin khan thu ka ti ama nupui ka nei ve huna chuan ngai zong ka nei ve lawang ka ti thin a chan chu nupui nei chungin ngai zong nei ta angila kanu om dan kha ka nupui om dan tur ani ti ka hremiawa ka om dan kha ka fa te om dan tur ani ti la ka chiang bok chuwang chuan tun thlengin ka in tiam na kha ka vong reng thin a thu soi chu luk te win ka ngai thla a dal hriat pui hi ka chuang tak zetani ani chuan a hun ton te hmangin anu na uluk lawa mi padang tam jok chuan he tiang ril ru hin phu phateu lo mai an hun kal towa pashruan ngai zong nei ma se za lo tak le tham lo deu na tong khum ka hrangai lawa no sai po chu ti tho hemi tang rengot po hian an ril ru pui tlen zia chu hriat thei viau ke ni ve tai la ka pa chu ka horeng mai thei ni ingai tu na rama min chen san dai thin chu ati chuan ka har chuak zoka ti pal sem hi enti lamte ril ru kem ka ti ngala thu dang soi kai la hi I thiam ka ti lo thla tu che po kha tu ngei la soi lo nia ati ve khera a soi to don lo e mo ka ti sin mole nu tei fa pa ni ka sem chung chang ka zo che ka thil lang soi su ka lo ti let ve thunga tu manom lo wange min kwa dewa awa thian zui bok zanin ngai changila a kho asik le chuan nak tuk lama in hentir kan tum donia hatia akmalama in entir tloki omlo a thalom nak tu te chu class an kal don chuang lawa ka kalpuyang cheu
arem chuan ka ti ve mai a leon rol ve chen pon nuam ka ti chuang lo kaum dan hi lai kwal vel vek ni main ka ria kanom dun chang hian ka fa te chanchin soitei nuam lo ka ti thin inin te ka hlawa chowang chuan kanom dun hian ka fa te chanchin hi soilo ram ka du thin ati ta ka chuan ama chu ka ena nangma ai ni fa te ka ngai na ma sa zo ka ni o chutin ka la kain thlarung su ka ta na nuam hi lo nia dik tak chuan ka leon rol ve sakhi moi lo e mo ka ti zo ka min nin te ka hlaw ka ti chuan anuya kan nui let lo chiang kan vain veng ton ve kan kumin thlau lu tuk hi chu lo da thatai la pathloi ka nia kan in ka ri chu neu neu alo mang ma se chu tiang chu ka ngai tu du lem lo atia soi ve mai tur po ka shelo pahroi ten lo chu ka ring to lo boka nget je thian ka ko zuya ani pon min ku let ve bok ka honga fob zawa nget deu min chel chu chu ka thla don lo che min thla po tum la ka thla chuang lo wang che ke ni lo me chedang min pan san ani ro chuan ka kaltir mai che ni lowin kanam kal dot dot ang che abeng pula ka ti chuan an nuya sem zanin chu ka bula lo mu ve mai ro ama chewa sem mut tir chu ka ngai ngam lo ai ka du lo hati vele de klata ka mut pui mayang ngai tu su apai na ti point ka ngai ngam chuang lo no sai la ama to ka arilu ha ve boxia ti buai chi an ni a ka ngai lawa an pa fa ringo chon an ngai tuam ve ni zanri ei lai no sai le pa shwa chu kan nui tet teta pa shwa nu sai biak changin nu sai lo hoi son mak zela chokan ei ti po soi theilo usually nui tat tat renga midang po kanin sum hlei the me lo i zei boxi lo in pa fa ringo chon in ngai tuam ka ti vet la ta naw pang pindana kanoma nawa mun chuak la lo rak ve sek bok zoli po malo min ngai to su atile zela uzoli po naw pangai na lo chi ni ya awa te mangai lo wang po ni lowin a chon chai poi ka sangai lo thil la lei sak to pa a belum lam ngai me lo ni sem kabula lo mu mai ro nawa lai amu nga ka tile shama rin lo dewin sem po chon lo rem ti ve mai idu mo ani chon lo ka ro pindana phe yang ka ti hala nawa chu ka poma ka dara ani phe chu beng hal thlap to vain shoi phe mai te u sem chu ka lo shoi apai na ti chuan nawa chu ka chho puya khuma ka mun nu rei lo te a sem te pa fa po chu anon zui lut ve boka hetain lo mu ro a sham lo wang tro sem chu ka lo be thuaya nawa sira chona lo mu kai ve hala nang chu ka som ve lo chenia wa mu to ro tin ui manuela chu ka mela iwa sual take o zana khuwa sigani chuan me lo kol mai ro o atia tiang te chuan min ngai tu lu tu wa wangina mut thei po ka ring me ulawani ole vamuro ka ti chuan lo kun hiama a fa te mut na lama en zau nuwa ka hmoi lo tok sawa tuideu in mudonia ati supa nui varvar chungin lu ka ti chezeu ruma chua san hu chuan ka ruak huaya ka hriat chule muhil mai lo chuan sam chu ka ngai ven ve dewa dam lo bula ka om chuan zana hian ka muhil tha thei ngai lo lai ti la jing lamani to zok mang sem chu khuaron sika na chawna te eitirin puan ka sin bel tira mutsan ta mai lo chuan a sira ka thuve tarenga a khosik pa nga hi chu torpo zia dewa ma se tlun kher hi shom ka ti thin sem po chu khur be bewa naktu ga chuan taksa silvek mai theini katluna piang in ka taksa na vek zel minute engzang e chu tianga a om ka shelo a nuwa chuan a mu hil ti hriat je thian na thota sak saka ke po ngai thadeu chuan ka mu vele mai boka apa chu ka hril boi du talo ka mu chu ka la re lo bok nen ka mu hil har lem lo rot puin ti harang bengseng lo ula tia phun sur sur ri chuan min ti hara ka meng siar siara ma se pin nan chu eng uta wang chuan ka ching le ngala ipi tho to in hoya chukang u apa bokina ti le a ka mu hil der tarenga an thoma re diak nuwa ka meng ve ta chawa ka har lak lo wang aniang tu dang angin ka har kak lo tlat ka rit bur maya pe lo deu tho chuakin bathroom a ka intifaya pin dana tang chuan ka chuak ve ngala step to ber ka thlen rualin nu sai nui ri ka hri a chu chuan oma tinuam huai huai thei a tum bur chuan in chung bo ro ka ngong tlatani i lo thu to mo thingpui in duem chawka ka luta emily chuan min lo ti ngal bor bora kalon thlit maya ka ti an no kala zuya cher po chuakin ka thuwa salat siama ngai chuan do kan hain lo da chuak ro ka lo puyang che ka ti chuan o siama ngai lom in zo phot ro alo ti ya a cham he chaw lai chaw chun jom rok roka muluk dewa thingpui ka in lai nu sai lo luta min muthut chu ameng ve kok mai
boya khan ila tho lo atia nangla chaukai lo omle diam to boxia nui chunga ti chuan kan nui let ve varvara kalo chuk ve chia lom ka ti ve maya Emily thingpui khami lo thlit ve te a hati chuan kema kalo thitang che ka ti ngal thuaya ka chenga sok soka ka thlit zo chuan dokana ka hun saka voin chu Sam hi dam doi nai kalpui ve manangem irem chan lo pona poi chuang lo ania a soi zo rolin thingpui ina ka mana lom ka ti chuan ha dam huai me la pu ka chunga a tha em renga min ma mo na tlan chiat ka tum bik lo atir khan mi ina hanom ka she viawa mase ka van neya shom te reng in hun ka manglo uzuali hi shona har ve dewa anila ina omtam si lawa midang chu ka chungan tha em vekani tu thonei khama dam doin kal tur chuan kanin siama nawa la Sam in school kal lo chuan kal du big thak lo tu man kan ti lui lawa nu sain ko thleng min thla Sam chu ama ang lo dewin azoi ngiai maya au dam lo chu nawa chuan tur ber mai Sam o mangzelin o matum vea kan nui pui le ri thin holama inu te kan tlo koidonia nak tu ken in check up le hun khani to tero ati chuan tlo koi kher pong ai lo anin ti thei mai ka ti chuan an nui hoka ikumin ala phu e hati chuan a thu soi omzia ka shelo enge omzia ka ti chuan ka en renga I vui ven nu khamole ikumin ala phu lo ma ti chuan kang karun viawa ka bezui to lo nau pang chiamin ti ka shia in lak pui tlin vaki ka thiam lo a chang chuan ka mi zia hi nin te ka hlau thin zo ka nau pang thang lai a hian kho sik te hi om duwa entinan to han zir lai te hian an ril run mang na sa ve a kha khan kho sik te kai chuak ve thin ani school a kal tong tro doctor ni ti chuan o kal to e ka lo ti vata school an kala an ril run man na salu tukte le khan zir na sat ve te hian an khuwa te sik ve thin ani a hlau thon tu rom lo ati le ta ka chuan ka hadam song mai po som ka exam dong khan ka tang ve boxia zana rei deuh le kha ka zira zinga la ma ta ka thoin ka zir le box thin sia ka dam lo pha ka pi ni ril rui mang na sal tu ka chu wang ani kha ti ni kha ani ve tak tak aniang ni kha tha dam deuh kom khan ka khosik po a kiang zui ve le mai bok ani kha doctor chuan ting e lo ti kan chu roli na pa min lo zot nga la Sam nen doctor kan muwa nowa nen pona min lo nga kani test result chu thavek a hlau to nom lo ti ril ruam man na sat ve wang aniang ka ti zum zunga apa po chu thot chuak suai mai dam doi choi ma ti chuan doctor le kha chu ka pe a nowa nen dam doi le turin an kal son nga la Sam chu kan pia thot na ola chuan ka thut puya I chawem ka podon che mi ka ti chuan an ner cheviao mi pa ka ni hi ati vei maka adam lo chung point la pa ve lutuk chu ka nui varvara ani chuni ta heni pa te lo hak mai ang o ka ti ya ina omngot ngot chu are thei si leng kwali la ka ti chu nowa lo phur kher mai Sam idam lo tak I pe lo phuna poi lo nia Sam bet chung chuan ka ti zuya ka pe lo ma lo ti ve maya nowa nen kan aw chu la kanom na kholai ni ti ka hria chu rolin mui kan hup le ria an pa fathum chuan min nui le ri au chu anau pange nowa chuan a mui hup tha chung hin ti ve nge ya nui lo thei poni lo kal du nai ne em ati chuan nei chuang nang ka lo ti vata aizo la hian ko ngai lawa ka zin ngai lo tlukani tuna thil zirin ka om cho ta ka leng chuak ngai lo em zui boxi ani le kan leng kwal mai donia hati nuwa motora lu turin min mit meya Sam te una po nuan thu fel le diam to motora tlan kwal renga rem lo wangin motor chorem chang la ya hunga ke te chuan kan kal kwala khola ya nei tur zot te kaneya pa ka te kan leng kwala thla te kan la hawa chu tiang chuan ni leng hun chu kan manga anuam kan ti kan lim khop mai tlai lutuk lawa in lam kan pan vele a kanu te chu kan tlo koi talo naktuk lama arem le kan tlo mai niang chu Sam I chawom ve an pindan kan lu rolin khuma chuan amu thlang hal topa ka kal nai chuan a pang kan deka kal pol na salu tu ka ke kham ve ka ti bai ba ya nawa chuan a lo nui le to khosika om lawa ka lom zia chu a kan leng kwal ta hrep sia a khuwa sik le ta se nuam lo ka ti viawa a thom no te ka thlak saka Sam pon ka phor sakang ang chu in bel ve maya apa wangin in ngai na tir ka tum ngor ani lawa andin hona hian ding ve the reng kani tuna kanu hi kanu tak ani lo wangin eng thil mo wangin nu nei lo
kan ni thei ti ka chiang ma chuwang chuan naupang pahnih hi ka thei ang tawka ngai sak ve zel hi ka du ni